man lai hian lal ram ro pui teuh pakhata hian lal le anupui hi an oma ma se an ni nu pa chuan fa reng an nei theilo fa chu an otin nei an chak ve em a chuan ram hnoi pakhat huai tam tak omna a chuan sakor ki nei mi te dil na ti hlotlin sak thei tu chu zon an ril ruk ta a ti chuan chu ram hnoi a chuan vakalin an vazong ta a sakor ki nei chu va mu vatin lal nu chuan sakor ki nei ro pui ber imal som na be se ya rong kal kan ni khongai takin fa kan nei theinan min mal som ro ati a chu sakor ki nei chuan a tha e fa me cheno pang hlimna hlira in khovel ti khat tu tur nei turin kamal som na ka pe a cheu ati a sakor chuan an dil na chu ati hlotlin sakta ani reilo te a chuan chu lal ram chu lal fanu mel thatak pekin an omta a lal nu le lal pa te hlimna chuan van atong ta hiala lal nu chuan kanau te du tak iminga violet ti ka phwa e ti pa in a fanu bianga chuan duat takin an fopa lal rama mi pui te po chuan lal te chung kwa chu an lom pui hle ani lal fanu violet chu alo than len nu chuan lal fanu dang anglo takin sipai nun dan zong zirtir ani a lal fapa ang main sakor chung chuan te chema invite le ama inven himdan te le thildang tam tak zirtir ani hun bi neya in soi zoi chatin chotha le risel hlir chau a ei ani ama po chuan chung athil ti chi sang te chu nuam ati in athil zir te chu athiam thei hle a an chung kwa chuan in ngei takin an cheng hawa an hlim thei hle ani ma se ni khat chu lal hne na thukeng tu hian chanchin thalo tak lal hne na chuan a ron thlen ta a an then oma lal ram chuan an inrem na bo chha in an lal ram chu run an ron tum thu a ron shilta a sipai ral dau tur an nga tok lo awangin chung thu an han shat chuan lal rama cheng te chu an lungai hle mai chu mai chu alani lo lal chu adam lavin a chaw hle a mi pui te ma shwai tu ni atlin to lo ani lal fanu violet ti chuan anu le pa te ti chu arukin alo ngai thlakara an ram chen ama violet ti pate a puina chu be sein lal nu chuan lal ro pui tak toma hne na chan pui na dil mai hi a tha in ka sha asipai te chuan min puin he indo na a hian kan chak thei nge yang ati a lal pa chuan chaw takin be sei tur kan nei pon ka shelo kan mel ma te hi an chak em a lal ber toma sipai te po hian min pui thei ka ring lo ti a ma se lal nu chuan kan ti thei zong kan ti angai do na ni ti a lal pa chuan lal nu du tak isoi dike naktu ka toma chu beturin ka chwa kang ati a chung thu a soi lai chuan violet chu ron kalin apa hne na chuan ma se ka pa idam lavin I chaw hle si a keima hi ka kal jok mayange sipai te chu keiman karon shwai mayang ati a anu chuan lal hne na ka fanu hi ka ring to kani kaltir mai ro ati a apa po chuan a tha e sipai te shwai tur chuan ikaldon nia alo ti a lal fanu violet chuan sipai zahau tu peter hne na chuan ati tur te chu shilin ka kal hlanin sipai te hi indau turin anlo in ring reng tur ani peter kanu le pa te lo en kola an mani lo ven him hi ikuta kada e ati a peter a chuan ole lal fanu chatakin kalo en kolang ati a ti chuan lal fanu chuan a om phole ngun nam chula in a sakor chunga a chuanga zin kong thui tak zo turin a chuak ta ani akal kunga chuan khoti takte pakhata hian a chola chu kwa a putar pakhat chuan
lal fanu chu thil mak tak mai hi alo shil ta a putar chuan lal fanu he tlang let liama hi chuan ikal thei lawang dragon hlo tak aka atanga me satak phu chuak thei hi khi tlanga puka khian a omani apuk chu kal tlang nge anga ya a mu vela che a ezo ngal vek mayang che khilai mun atang khian tu ma damin anron kir to ngai lo chu wang chuan kal lo mai ro alo ti a ma se chu lal fan huai sen tak chuan he kho vela han engma lo ka nei lo in thil po lo thleng don po ni se so tlang so kal tlang nge yang ati a an dragon soi mek chu tlanga puka chuan kumsang tam tak alo cheng to ani ma se tu man ama chu an la mulo atho sa tak te chuan apuk che vela le te chu tikang ut rem ruamin in nimma an trau theilo ani ti chuan lal fan huai sen violet ti chuan chu dragon chu ral thuam tel lova ma chon atum ta a pangpar keng chungin dragon puka chuan aluta a o han thian khar kharin dragon ne na chuan dragon za ber hei pangpar karon ken che ani he puka hian zan in chau chu min om tir ve phalangem zinga ka jin kong zo chunjom turin ka chwale ngal nge anga ya ni a chan chu he kan dal ram hi kan chan chwa anga ya ani lo chuan miswal tak tak te kuta atlulu don si a anti a dragon chuan alu chu ron ti hniam ruai in pangpar chu aron hni ma chu thil pek chuan aril ru a hne hle mai lal fanu chu nui sakin ring takin Fiona i kani a keima ang chi a huai sen ini nangma chau hi kalakangil nei na lantira thil pek min petu ini kami khwal chu ini theyang alo ti tamaya zan alo thlen chuan meilum ai pa in lal fanu chuan a chanchin te le ati tur te chu dragon chu a shil ta veka zing alo thlen chuan dragon chu ni hni nuwa rongkir le tiamin puk chu a chwa santa a kal zelin apate a hnem chu tluang takin a thleng ta ani apate a lalber tomane na chuan lal za ber kan lal ram chu din mun lo taka kan ding me kani kan chen lal ramin min run an tuma sipai kan nei tlem si a isipai te hi kan mamo bel ani khongai takin min pui theyangem anti a ma se abe sei lo tak chana amuta lal chuan nui pa in nula a takini kasipai te pon in lal ram chu an ron run ve don alom kati chevet don chewani alo ti tamaya lal fanu chu asipai te mantirin in chong sang taka an khung ta deya violet ti chuan ichunga rinna kalong ngat kha kati swal hle ani min chwa vat te u in chirna ni chu alo thleng ve thwa yang anti a ama ero chu tuman athu soi chu an ngai saklo ma se lalber to ma chuan athil ton tur mak tak chu a shelo khau lo ni nuwa po violet chu apuka aron lakir lo awangin dragon chu ama ngai venturin aron chuak ta a chu in chong sang tak bula chuan dragon Fiona kha lalle asipai haute omlai chuan alo lang ta thuta lal fanu chuan lo aw vatin Fiona heta hi ka ome alo ti a dragon chuan ata na kong khar chu ti chhia in lal fanu chu a chhuata ani Fiona chuan thinrim em in lal chu an room thaya Baurua ka te chuan mei khut satak tak te chu an phu chuak chuma lalle asipai te chu lavin ang khur hlok mai ani lal toma chu lal fanu violet ma a thingthi in ngaidam adil ta a violet chuan apate a chu ama anda na in chong sang se ta chuan khung ve in asipai te chu an mani lal ram lam pan vat tur chuan thu an peta a
ani po chu dragon chunga chuan chuangin an thlok chuak ve tanga la ni ti chuan sipai tam tak nen an lal rama chuan kirle in do na chu an ma chon tanga la na sataka indovin dragon pon a thei angin alo pui ve ani atopa chuan hne na changin an ram chu a chan him ta a lalber chu a fanubula chuan ron kalin a chwa hnu lok khan an sipai te zong an tlan bau vek thu le sipai zahau tu petera chau chu an mani veng tura a thu te chu a ron shila lalnu chuan petera hne na peter min chan him awangin lom man tur idu du min dil ro ati a petera chuan in ngai tlom takin keima ni lovin lal fanu zo khiana lom kan zawaya min veng hima min chan him tu chu alaka hian battam tak kan neya a huai sen na le tungru na hi kangai sang hle ani chu wang chuan lom man atan aman rem ati chuan lal fanu hi nupuya nei inrem ti angem anti a lalpa chuan lom ril rutakin a fanu hne na ka fanu entinie I chandon anti a violet chuan kapa ani ang midik le huai sen hi kanei chak chong tak alom anumna atana hlo tur po ngai twal lovin athutiam a hlena chu wangin ani nge hi pasal atan kaneyang nui var chung chuan alo ti a chuta lalnu chuan peter hne na chuan I huai sen mawangin lal fanu mai baka helal ram chan ve hi kan pitel bokang che alo ti a ti chuan anu rei vak lava in nei na chu an buat sai ta a anin nei ni chuan dragon pon phur takin chunglam atangin pangpar aron the thla chuai a lalrama mi cheng te zong pon an lom pui hle ani anuwa chuan dragon fiona po apuk lama chuan a hong ve le ta a mishing tu ma atina ngai to lo ani apuk bul vela te chuan pangpar phunin an vulmoi hle a ti chuan peter le violet te po chu nu pahlim tak ni in kumkhwa atan an cheng dun ta ani top ta